movie tira hian zirtir tu no pang tak mai chani ani hian a zirlai te chu zirlai alo pe meka chuti lai mek chun an zirlai pakha chu alungai melin rilru engmoti ha tu tak nei hian a hmua chu a zirlai hmei chano pang a hmu chuan chani ani chuan no pan lai a hriat chho tira chani ani chu national entrance exam nei tura a in puah cha mek lai ania zirlai tam tak chuan an exam ma chhon tur boi puin an song tona university thataka lu hisab ranin an zir hloma chani ani po chu classroom a chon ron lutin ribeng chengdangina ti boilo nan abenga chon earphone avua chuti lai chuan pon lama thom danglam tak shein zirlai zongzong ta chu an tlan chuaka chani ani po chu atlan chuak ve vata alan dan chuan school in chung beratangin hmeiche pakhat azong thlani in an hria chunu chu hujia day ni in chani thian thatak le akom ngai tak ani boka school ground a chuan zirlai tam tak chuan puipo tumlem lo chuan an lo thlir thapa atam zok ta chuan social media thedar tumin a thlate an lo lak saka chumi chu chani ani na hmu chuan a ril ruana in aleinat emema nukul tak chung chuan chani chuan a thian nu school ground a arong let reng chu korlum chuan vakhu in kumkhua ta na thian nu chu a thla liam ta ni atu ka chuan chani chu principal office a police ho chuan zona zo tumin an kawa police ta chuan hu jawi inti hlum chan a hriat le hriat lo an zota tina hmel hriat aniem tin an zot boka amai ro chu chani hian a hmel hriat ani lo thule a khongai em awanga a jacketa khu ve me ani thuin a changa an classroom a alet le hnu chuan a do kana hian thisen ang tak mai ing sen kai hi a hmuwa chani chuan a thian nu hu jawi a thi hma a lo ti du da thin tu te thil ti ani ti a hrathiam ngal meya a hnu dewa chuan chani chu cafeteria a cho chhun lak tuma a in tlar mek lai chuan a thian nu lo ti du da thin tu te zinga mi weilai chuan chani hne na chuan chani chu a homework ti pui turin avasoma a chan chu chani hi an school a zirlai thiam thei tak ani ve wang ania chani ani chuan chu tiang hun anei big lo thu in alo chang boka chu chuan weilai chu a thina tirim hlea a thian nu hu jawi an lo ti thinang chia an ti ve thin tur thu in a hril boka weilai le a thian te hi hu jawi in ti hlumna amo phurtu dik tak chuan nia chumini an school bang hokonga chuan weilai le a thian te bok chuan chani chu coding le in nasa takin an hnei sa chhun zom le ta hetia weilai le a thian ten chani an ti chan chu chanin police te bula a thian nu hu jawi chunga thil thlinga soi chho men lo wangani ti chuan chani chu a hove ta rama ina chuan anu alo oma anu hian dan phalo thila zuar thina chani zirlaya ati boy hlo ema wangin anu po hi mun hlataka chenga achang chuan zanni khat teriakin atlo ve thina anu chuan chani hne na chuan poisa tam tak ala tho chu tur thule university thataka ala kaltir tur thu ashila chani chuan anu hi ngai thin hle ma se zanni khat bak om pui ngai me ulwa atuk zingkara chuan anu po chu abung ro te nen chuan a chuak vele ta a chani chuan anu kal tur chu mituinen a thla liama chuminia chani school bang hokonga chuan kong sira misol rolina mi pakhat an lo soi salai hi awa hmuwa an misoi sakpa hi zaubei ania chani chuan a phone police te khola tu mek lai chuan chungzinga mi misol pakhat chuan a ron man ta a zaubei lama chuan hnuk phein chani parsa a poisa nei ang zongzong ta chu an lak sak ta veka chani chu vozuin tiluina zaubei hmuya fop tur chuan an tia chani chuan chungmi te a hlo ema wang chuan titura an tiang chuan zaubei hmuya chuan a fopa chu chuan zaubei chu ti thin rimin an zinga mi pakhat chu a ron bo thluwa a khoinat nuwa chuan chungmi te chuan hlawin an tlan chiat san ta a ti chuan zaubei po chu a kal liam vele ta a atu ka chuan chani chu benga kalin poisa te avala chuaka a hokonga chuan zaubei a chuan lo codingin chani poisa an chu sakza chu pe ka tuma amai ro chu chani chuan alak sak du lawa chu aya chuan a phone an ti chiat sak chu siam sak turin atita an panhi chuan phone repair na dora chuan an kalta a zaubei a chuan anuna a chan him saka wangin amamo huna pianga a umreng tur thuin a hrila chani chuan amamo lo tur thule ama zok chu inveng hima inan kol thazok turin atia zaubei chuan chani chu anin thlenga zui hoa chuti mek lai chuan chani chuan banga anu chungchang thil thalo tak tak loin tar a hmuwa a thinrim ema wang chuan chung poster te chu a pot thlata veka chumi tu ka chani school kalna po chuan anu chungchang chu internet lama alo dar vek to a classmate zongzong te po chuan chani chu fiam thu thonan an hmanga chumi ni chuan chani chu a trapna sa hlea a hokonga chuan zaubei a chu mu in a chena lama chuan chani chu a hruai ta a
zobe ya hi lei hnuaia ama chawin a khosa a chani ne na zanria ta na noodles an ei lai mek chuan zobe ya chuan ama chu angai nat le angai nat lo azota okivin tak hin angai nat lo thu le nga tang ma ti lo thuin a changa an pahnih chuan anin hnial buai ta a zobe chuan chani chu banglama nor betin hetiang mi ani thu le misol ani thu a hrila chani chuan namsonin anin lampan chuan a hota a atu ka chuan an school gym class a po chuan chani chu tu man an khel pui du lawin biak po an bedu hlom lawa weilai le a thian teron langin chani chu deu so tak chumin an bol ken thau chuan an vom ta vak vaka step a chuan nek thlain van nei thlak takin chani chu hliam na tham anei lo hlawa chani chu an tor thei to lawin a thian nu chunga thil thleng zong zong po chu police officer hnen a hril ta veka police officer jengi chuan weilai le a thian te chu thuzot fia turin a kauta a weilai le a thian te chuan thiam thu in chanin hu zawi in ti hlum chana chuan an chung kolam harsat na wang ni in an soya poiti na le in chhir na po pakhat ma an nei chuang lo ani amai ro chu atu ka tang chuan weilai le a thian te chu school atangin no chu an tok ta a chani hokonga chuan police officer jengi chuan chani chu ti pui pa len puya asoma mahse chani chuan dulawin police officer chuan in lama a thla liam le ta a in ava thlen chuan weilai le a thian te chuan chani chu akung khara an lo nga ka chani wanga no chu an ni awang chuan an thin arim hlom ma chani chu weilai le a thian te la katang chuan vanei thlak takin atlan se thei hlawa vanei thlak takin chani chu nomboma abiru thei ta rama police officer jang I chu phone atuma amai ro chu a phone atlang thei lova chani chuan a hlo ema wang chuan zobe ya lam chu awa pan le ta a boina to le a chunga thil thleng zong zong chu zobe ya chu a hril ta veka chani chuan engma pek le tur nei lo ma se zobe ya chu ama veng him turin angen ta atu katang chuan zobe ya chuan chani chu akalna pianga azui ta amit mei aveng reng boka chani po chu zobe ya bula chuan a cheng ve ta zobe ya po hi king member ani ve thawa wang hian achang chuan thi phung le hliam na tak tuarin aron ho fawa nikhat hliam na tak tuara alo kir le chuan chani chuan abula khumamu ve turin atia an panhi chuan ti in zobe ya chuan apan kumsom pathum mi lek ani laya akal san thute anun pasala san thute a hril boka an panhi chuan an nuna har satna tam tak le boina tam tak an to thina wang chuan showman ti in zoom theilo chu an panhi chuan an trapta chumi zana tang chuan an panhi po chuan anin nel chhawin anin ngeina chhotran ma an pahnih te chuan chhuak dun thinin thil hlimom tak tak te an ti tlang thina zan khat chu chani chuan lekha zir mek lai chuan zobe te genga an ho tu pa ber chuan ron phone in sualna omle tura kal turin aron shila chuta chani chuan kal lo turin zobe chu adang betta chani thu chu zomin ina chuan omta ni khat chu zobe chu sexual assault case wangin manatok ve hlau meya police chuan a thian te dang nen chuan an manta zobe chuan chuanga iwat thule ti tur man mo tak anei thuin a shila police chuan atitu beran man chho ma chu tu ma chho theilo tur thuina changa chuti mek lai chuan cheni chu school atang a hong don meka jawa chu ama veng turin khola tuma amai ro chu akol thlang thei silova a hlo angei chuan a hokonga chuan weilai le a thian te chuan lo lam bun le in nasataka an soi saklai te chuan thlate an lo lak saka asam te chu tan sakin nasatakin a korte an po thler saka chani shom ti le na ti chu atrap hom meya amai ro chu an thom hria midang anom ti an shet nu chuan weilai le thian te chuan chani chu an kalbo san ta zobe po chu thil ti sual tu an man chhuat to wang chuan zela tang chuan a ron chhuak ve ta chani chu khol vatin alak thei silo wang chuan man mo takin a in lam chu apan ta chani chu chhuat laya awa muwa nasataka soisakani ti awa mu chu na thinarim ma chungmi te ho chu zonga chani phubalak sak chu atuma amai ro chu chani chuan alo dang bet rama anuwa chuan chani chuan asam chu ame kol tir ta zobe po chuan chani omnom zok nan alu chu amet kol ve boka zan khat chu weilai chuan chani hnena an thil tia wangin ngei dam adila poisa tam tak pek tiamin police ril lo sam turin angena
weilai hlo ber zok chu atlas ngaya athut non le a hlo wanga nia chumi wanga apana hauna sat wang le chutianga thlen le chuna haule waka hlo wang ani bera chutiana sataka weilai in ngai dama dilta ka chuan chenipo chuan topa chuan angai dam thua shilta a nuloka chuan weilai bok chu abula ron kal lein step to pathleng chi atia weilai chuan anu chungchang bok chu fiam thu thonan aron man khum lea cheni thinrim in sum theilo chuan weilai chu anama step thui taka chuan alum pha ta a concrete chu ta chuan in tawin chulai hmuna chuan weilai chu athita a chumi hnu chuan cheni chuan zaube hena chuan thil thlendan chu a hrila zaube chuan hlau thong lo turin le ama na chin fel vek tur thu in a nema cheni chu an zirlai chi arel ruwa da turin a hrilani zaube chu a thiente bula chuan kalin ama pui turin le an kar chu hosak turin angena weilai ruang chu tuma hmu theilo na hmun tura da bo pui tura avasoma evidence om theyang zongjong ta po chu ada bo veka zan khat chu cheni po chu atuk me final exam ma chhon turin a in po cha meka atuk exam ni lo thlen chuan ruwa na satakin asura thunei tu lam chuan zirlai exam te chu a hun taka thleng turin an cha lom loma kongpui hmun tam taka chuan lei amin na sa emema helai hmun an thok pakhat chuan weilai ruang chu awa hmu chuak ta a weilai case kal zela chuan zaube yaten arwang an thuruk zana an kar man chu an suilu ta a rang takin zaube po chu police te chuan an man ta a weilai thian te po chu thuzot fia turin police te chuan an hruai boka cheni ni thu le cheni chu ai nam thoi nge ani ti an rin thu in an changa chuti mek lai chuan officer jangi chuan weilai le a thian ten cheni chunga an thil ti rap thlak tak chu a video lo ena weilai thina a in nam hnoi ve nge ya ngain ani po chu thuzot fia turin an man ta boka cheni chu weilai thi zana a umna hmunte an zota cheni chuan exam na tura a in puah cha lai ania a boi thuin a shila police officer te chuan cheni chu weilai le a thian ten an soi sak chungchang chu engwanga police hril lo nge ani ti in an zota cheni chuan a du zong chu helai mun hi arang lama chhuasana beijing lama zirna chhun zom adu thuin a hrila ti chuan cheni chu police escort na hnuaya a ho theita a cheni chu exam zo hnu chuan in lampan turin a honga konga kal mek lai chuan zaube chuan ronman betin basement lama chuan a hruaita a chuti lai mek chuan police te po chuan zaube chu man tumin an lo zong ve mek boka zaube chuan cheni hnena chuan a top nan ama chu khoi chiat tu manga pu turin a tia police te pon hetiang chia weilai chunga po atia ni tia an ngai theina turin a tia zaube chuan chu tiang wang chau chuan cheni chu zalen thei turin angaya ama zaube chu tual thatua an ngai theina na ti ni cheni chuan shom ti tak chung chuan zaube chu a en renga chuti lai mek chuan zaube po chu police te chuan an ron nang ching ve ta ni chutiang thil thlen hnu chuan officer jang e chuan cctv te chekin cheni chu zaube ana zuiru reng thina ni ti a hmu chuak ta a officer chuan cheni chu hemi chungchang hi azot tawata cheni chuan a hriat lo thu le a zuiru thina ni ti po a hriat lo thuin a changa zaube po chuan cheni chu a hriat lo thuin a changa weilai thi chungchanga cheni ai nam hnoi nge ani ti engma an hmu thei tak lo wangin cheni chu an chhuwa zalen ta a amai ro chu zaube ve thunge ro chu weilai tha tu boya zela lo tang ve mek boka chung thil tam taka thlen zo hnu chuan cheni po chu anu bula chuan a khosa ve ta a cheni hian zaube chu angai thei em ema achang pei chuan a in chhira wang le ama ngai wang chuan a tap hom hom thina chung thilte a thlen hnu chuan cheni result chu aron chuaka cheni chuan result thatak anaya anu po chu alom hleya officer zangi ron langin chenin thataka apa chhuwa wanga alom pui thute aron hrila tin officer zangi chuan zaube ya chu thiturin kotin a chung thua rel ani ti cheni chu a hrila chuta cheni insum theilo chu a tap ta hom hom meya a in chhir chuan officer zangi hnena chuan ama ti zok ani thule weilai thattu chu ama ani zok thuina hrila officer chuan chung thilte chu a hriat thule cheni chu in puang vat tura adu thuina hrila officer zangi chuan a thei ang anga a pui tur thule an hремna po anep theiang ber a dil sak tur thuina hrila ti chuan cheni po chuan zaube ya chu thlo in zaube ya hnena chuan a in chhir thule ama ti ani ti a in puan thu awa hrila
ti chuan chani ani le zau be ya chu an pahnih chuan zel an tang ta ni ti chuan a film tira khan ron let le in chani chu zirtir tu hlim thei tak le mel thatak alo ni to a azirlai no pang pakhat chu ano pan lai hun an em awangin heng te hi angai to let ani ti chuan an school ban hu chuan chani chuan an zirlai no pang chu anin thlenga thla pain an ti dun ta ni an hnunga po chuan zau be po chuan chani him le him lo chu alo veng ve le reng bok ani